Chibai vek u le. David Sailo thuziah chhiar leh ila, tawi te te a ni bawk a, pathum ka chhiar dawn a ni. A tawp thleng a ngaithlain comment section lamah kan ngaihdan sawi ho leh ila lawm awm ngawt ang. A hmasa berin September ni 11, 2023 a a ziah Party thlirna tih hi chhiar phawt ila, chumi zawhah nizana post zan rei nawi mnf mutan chalfilh bial tih kan chhiar ang a, a tawp berah September ni 21, 2023 a a post Hall leh Buh tih kan chhiar dawn nia. Party thlirna, Nomination Committee an han thu khawm a, ri deuh laih laih a awm hlawm a. Zpm a puak hmasa ber a, a ri dur a, chhuak pawl an awm ta a. Bial thenkhat candidate thlak an awm bawk a. Boruak neuh neuh karah candidate set ah an inching fel hmasa ta ber a, an hmachhawn tur ang ang an tling tla tawh a ngaih theih a. Candidate te pawhin an bial theuh ngaih ngam takin an vil mek a ni. Congress hian zpm atanga candidate chang lo chhuak ta te ticket pek an nei a. Zpm in duh thala candidate an siam zinga chang pha lo candidate a an dah hi lehlam zawnga ngaihtuah chuan a tlawm thlak a tih thei ang. Party pahnih, PC leh ZNP an thawhpui hi uanpui viau tham leh sorkar puina khawp an ni lo mai thei. Zpm in Lawngtlai East lama Elineri sap pasal nei bial viltua an dah lai khan Congress Mahila President Pi Vanlalawmpuii chuan nawmsak duh luat vang leh mahni inthiam chawpa hnam dang pasal nei pawm zam mai hi kan tih ve tur a ni lo. Hnama min dintu Pathian zia hi hria ila, hnam pawlh daltu hmeichhia kan ni ve tur a ni lo tiin February ni thum 2023 khan Lungleiah a sawi a. A larpui hle laiin Lunglei South-ah Miriam-i vai pasal nei chu Congress hian candidate turin an chhawp chhuak leh lawi a. Mahila President thusawi chu ek mai a chang zo ta a, sawi zui pawh a ngam tawh lo a nih hmel. He issue hi mzp chuan a tawp thlenga dodal an tum thu an sawi vang hi ni mai thei. Congress hian official-in candidate an la puang thei bik lo. Hnam dang pasal nei an dah lui a nih chuan boruak a awm laih ngei ang. Mnf pawh hian an la puang hlei thei lo. Lunglei hi buaina tham tling a ni. Khawchhung mla pali te hi LMC inthlan pawha champion pui zo lo tu te Lunglei mipui rinhlawh tawh lo niin an lang a. Paih vek ngawt dawn se buaithlak tur dah leh vek se risk sang tawh tak ni bawk an ni. An dah leh vek a nih hmel a, Lungleiah chuan party chhungkaw buai ai chuan tiin risk sang tak an la a tih thei ang. Chalfilh bial chiang thei lo hi ngaihven a hlawh hle a, sawi danah chuan mi paruk velin an invil thuah niin an sawi a. Tunhnaia he biala tuitla awmah pawh bialtu Speaker chuan cheng sanga tuitla zawngtute tan a pe a. Mualpui lama upa Benga khan cheng sang ruk a pe ve leh sak. Speaker ni mek hetianga pending a awm hi USA boruak rawn tleh chho a tih theih bawk ang. Chalfilah hian Pu Lalrinliana Sailo hi an dah loh chuan mnf hi an chhe hle in a rinawm a, Pu Lalrinliana Sailo hi dah se a tling chuangin a rinawm loh. Congress leh mnf candidate tur te mipuiin kan thlir thup mek a, party pui tih takah an fimkhur dun hle a, kil hrang hrang an ngaihtuah tih a hriat theih a, puak thak pawh awm se a thleng tur ve rengah a ngaihsak thei ang. Awle, mnf mutan chalfilh bial tih September ni 25, 2023 ni zan zan rei nawi tia a ziah hi chhiar leh ila. A bial mektu tan nuam lo tak leh candidate dang zawng zawng pawh official hlei thei lova an awm thup chhan hi mipuiin kan ngaihven bawk a, chalfilh bial thlir leh ang. Mnf tlin ngai lohna bial. Chalfilh bialah hian kum 2018 hma lam General Election awm tawhah khan mnf hi an chak ngai lo. PC, HPC, Independent leh INC hlir an chakna bial a ni a. Kum 2018 kum tawp lam khan Congress mla, ex-Cabinet Minister Pu Lalrinliana Sailo chu term thum Tuichang biala thlan tlin a nih hnuin mnf a zawm a. Mnf ram thim chalfilh bial an pe a, tuilet hnua a vawi khat nan mnf atangin a tling nawlh a ni. Speaker khawngaihthlak. Chalfilh bial candidate tur an tih fel loh chhan ber hi Maryland, USA a a thusawi vang a tih theih ber a. Party chhungkua a chhuan lamah chuan Assembly Secretariat hna lak fel lo tak kha chhuan lam tling a ni thei bawk ang. Chutih laiin mnf ram thim chalfilh bial su engtu a nihna lai a awm a, vote sang chuanga hnehna a channa, mnf a chawikanna bial chu mnf tan awhawm takin a siam a ni chek ang. Amah chawpin an zuam ta hle a, candidate nih tumin mla bialtu awm reng laiin an inse hmur tuau tuau ta mai a nih hi. A su engtu ber chu dinhmun khing bai takah an dah a, thiante feh chhuah sup sup tawh laiin a hma lam hun tur hre map lovin an dah a ni. An lawm luh lai te ngaihtuah chuan boruak dang tak a ni. Hriat dan pakhatah chuan Pu Lalrinliana Sailo kha Minister tura mnf a sawm luh niin an sawi a, mahse Speaker-ah an dah ta thung a ni. Party dangin candidate an tih fel tawh a, candidate chang lova an dah a nih chuan term li mla tawh kan Speaker hi khawhar vial tawp tawp pawisak nei hlek lovin an siam ngei a rinawm. Mnf ah ni lo, politics tual zawla a aia junior tak tak nomination committee thenkhat ten a chung thu an han rel fo mai te hi tlawm thlak a tling ang. Chalfil an zuam. Mi pariat vel laiin an han vil thuah a nia, pui tak a ni. USA return inthlahrunna nen a bial neitu ber a zum duk tawh niin an sawi. Pu Mafaka, Doctor Mazuala, Pu LT Kima, Pu Zodinpuia, MNYF Vice President, Pu K Lalhmangaia, Upa Benga, Returnee, Pu Vanlal Ava, Treasurer, Pu Vanlalzawma, Vice President leh bialtu mla ni mek te hi a langsar deuh an ni. Heng atang hian mi pathum, Pu Lalrinliana Sailo, Pu Vanlalzawma leh Pu K Lalhmangaia te hi candidate ni thei, probable ah chhawp chhuah niin an sawi a, naktuk lamah thutlukna an siam tawh rinawm. Nomination Committee thu hla phuahchawp ni lo hriat dan tarlang teh ang. A tirah chuan Nomination Committee lam hian Pu Rina hi mnf atanga a chhuah mai an ring a, an ngaichang a, a chhuak duh ta bawk si lo hi an ruahmanna leh an tum dan flop chhan niin an sawi. An dah loh chuan a lungawi lo hi chhiatpui tham tling turah an ngai bawk si. Ni lo se, an thlek lam lam huai takin bial khat lekah hian an thle ngam ngei ang. Pu Vanlal Ava hian candidate turin nga sa ah lo inngai deuhin an sawi a, CM in a phalsak lo va, a hmai a sen tan tan an ti. Doctor Mazuala hi Pu Robert-a chhawp chhuah a nih avangin mnf MZP lamin an duh lo. Pu Mafaka pawh mnf MZP lam side a nih loh avangin a tla na lo. Kum 2024 mnf hruaitu thlan thlir ruk ranna pawh awm ve thei a ni a, Chalfilh bial hian a hnuk hnawk kual viauin a lang. Mnf thli tleh lai leh ruling hnu pawh a tling thei lo, Pu Vanlalzawma phum bona tactic ni thei a langin vawrh chhuaktu an awm ta. Pu Zawma hian a pha nasa hle a, meeting zawh hmain a haw nghe nghe in an sawi. A haw hnuah a nupui biak ni se an ti a, a nupuiin kan lo ding ange a tih chuan Pu Zawma hi a ding ang tihna an ti. Hetiang deuh nuaia sawi awm hi a dik a rinawm. Chalfilh bial, bial khat heti tak maia an chai rei leh an meeting fo a ngaihna chhan hi. Chalfilh boruak. Mnf worker te an rilrua buai hlein an sawi a, block hruaitu mawh chhiatna pawh a awm a ni awm e. Thenkhat, tu pawh ding se, Chalfilh ah chuan mnf chak inring tawh lo pawh an kat nuk tawh niin an sawi bawk. Candidate an hrual mum har lutuk hi candidate mai ni lo, bial chhunga party mite a ti hnual nasa hle ang tih a hriat theih. Sawi tawh angin mnf chak em em rengna bial a ni lo bawk nen. Puang pawh ni se, a sutu tur tan chuan huphurh awm tak a ni tawh mai thei. Tlipna. Mimal thlirna ka tarlang tawh a, ka sawi nawn leh ang. A duh chuan lo chhinchhiah se. Chalfilh bial hian Pu Lalrinliana Sailo hi an din tir loh chuan mnf hi kum 2018 inthlan aiin an che hle in a rinawm a. Pu Lalrinliana Sailo hi din tir pawh ni se a tlin a rinawm tawh chuang lo. Hall leh Buh tih September ni 21 2023 a a ziah hi chhiar leh ila. Lailak Community Hall Lailak Community Hall hi thlalak hmasa ber ang hian nikum lam khan hetiang hian a ban leh a bang rel bakah a chung chihna tur siam a ni. Tichuan kuminah tun hnai maiah chei chhunzawm a ni a, RD Department hnuai atangin khawih niin an sawi. A chung hi Dyna Roof, rangva tha chi chi tura tih a nih laiin a changtu Minister rem tihna in rangva chhe chi pek niin an sawi a, an chih ta a ni. Lailak NGO te an hrilh hai hle. An lungawi lo chu kar hmasa khan RD Minister Pu Lalruatkima hmu turin Aizawl an pan a, an hmuh tum hian an tan hun a nei lo a ni maithei. Hmu lovin beidawng takin an haw an ti bawk. Dyna roof hmang lova rangva chhe zawk an hmanna ah hian nuai li vel party worker tan he inchung hmang tangkai hian chhep relh awm ngeiin an sawi bawk. A dik a nih chuan tute emaw tan chuan inchung tangkai, inchung sum tuakna ni bawk a va nih hmel ve. Phun hun a awm. Congress sorkar lai khan mnf thenkhat te chuan kawng chhe lutukah sorkar tih mualphona leh kawng tha ngiat nan kawngpui diakah buh an phun pek a, khatih lai khan tan awm tak an ni. Kawng kha chhe lah tak a. Tunah hian Zoram chhim, hmar, chhak leh thlangah buh han phunna tur awm tak tak a so diak tlerh tlurh hlawm a. Buh phun hun hi opposition nih lai hi nih hmel a. Tunah chuan buh phuntute kha a seng hun an cheng tawh nia rinawm a. Buh phunna tura awhawm tak tak a awm laiin phun turin tha reng an nei tawh lo ni fahmiang. Four wheel lo lir thei tan chuan tun dinhmunah thui tak tak zin chi pawh ni lo a nih hi. Sorkar mualpho a buh phun duh tawk opposition politician kan nei ta lo hi lawmawm phian a, kawng chhe diak sup sup karah buh chu lo ah leh lei letah chiah Mizoramah chin a ni. Tlipna, Tuna ruling party te hi opposition ni ta zawk se, kan ram kawngpui hrang hrangah hian buh phun a ther fur mai lawng maw? Khati zawng kha ni e. Ngaithlatu zawng zawng te comment section lama in ngaihdan lo sawi theuh turin ka sawm a che u.